ole in hriat lo ka hlau em mai thu te zanin churon soi ka tum dor ania in biak na tel lovin in kop thei lova in za tot na tel lovin mangai na dik tak om thei lova in rin ton na tel lovin akal dun zel thei lo e single la ya ihlim lo ani chuan ngai zong nei po ni la ihlim rei le chuang lawang lim na dik tak tuan tling zok chuma ni nge in siam chop hi nia medang wang ni loin single po hlima single lo po hlim theina khani chungril nat na kan nei te hian kan daksa nat na thlen ve thina thik thut sian na hian pum na ron thlena rel ruwa boyang nei to tam hian lu te na thina ni mishing mangai tak tak in ayani chuani itel lo po a hlim idu anga hlim se poi tiang katel lo chuan hlim bik lo se iti ani ero chuan emai sial wang ni mi pa te hian mai chia upato te ain no pang deuh ten an ril ru lama zoka an du zok fo asan chu mi pa te hianin taksa thiang hlim na le ri ru thiang hlim na angai san wang ni media hom chunga story status le adangte alang masale dona piang update ngai lo ini chuanin mi puitling ini ti in sheto dona nia mithar mel hriat sa ni lo ibyak dona piangin nui masaphot zela anu le zela ngai nat i lo thayang chin fel ngai tam tak nei le buena anei ti hriat reng nu po a bui chen nel lawa i buena a enroll ve zel thai mishing an om chuan chumi ngei chuan a mangai cheni ti hre thayang ole top na per dan chuanin mai chia te hian a ruk te lo thlir tu nei hinwa man ti lawa an mi pathlir ve fo thin ten an ron mel ve thin ni a an hria te ro chuan lan that lo hlau ber ber ani thung